pawisa hle te ang u ziak tu sang te Ronald hebrai bung ni chang khat chu wangin benga kan riat te kha thanem ngai takin kan pawisa le zual tur ani chuti lo chuan kan tol bo lau da ange pathian thu hi kan nun na ani a kan du lo ani a suala om kan thang lui ani chuan a thu chu thiam lo min chan tir tu tur alani zokang Christian ram kanin ti angin lal iswa chanchin tha hi hrelo kan om lo asin kan om lo ani po in kan tamin arin om lo riat na mai hi atok lova kan nun pui tura pek kan ni Rereng chunga tolbo kan tam rual hian oi lo po kan tam ani hi chandam na dang hi a om si lova chanchin tha ring lova kan nun kan mang ani chuan thiam lo changin kan om don ani kan sual laka min chandam na chu Krista a tho zo vek alo ni to kan riat te rin na a lo nun puya pathian lom tlak le in thoi na nung le thiang hlim lan tura ti kan ni riat na hi kan van ram kai na tur ni se chuan zoram mi pui te hi kai lo tur kan om hian arin om lo ma serin na lo chuan pathian lom zong kan ni thei mia si lo kan zoram nge ya hian pathian thu zom chu soi lo poisak na nei mia lova ma ni du ang anga khosa mia ngam hi kan vatam si em heti kawa chandam na ro pui tha tham tu kan ni vai chuan remna kan pumpel hau lovang pathian thu ang hian kan thil ti lam ni lovin afapa isu Krista a min lo chandam to na ringin ilo nung mayang u Krista a mi fel le thiang hlimaruat kan ni to awangin ring tu chuan sual akal san to thin sual zom pui reng chungin lalrong a bol thei si lova atol bo zinga kan tran te hi thil hlom tak ani zia I renon fo teng u chandama kan om thei na hi a theu neu lo hle ani hi awan ro pui na meu kalsanin mi hringa ron changin kan sual zong phurin cross a alo thi puya athisena tlen fain kan lo omta ani chuti chuan ni thumnia thina nein a thole a sual reng nei lova a thole na a chuan thiam chang kan lo ni to si a kong dang min chandam thei hi thil dang a om lo rin na a omin chel takin ilo omang u hebrai bung ni chang thum heti kawa chandam na ro pui hi thla thamila engtin nge kan tlan chhuwa thei te lulang chumi chandam na thu chu atira lalpa manga soi ani to a hetu ta chuan min ti nge saka lalpan mal som chewro se